Tlangau fapa Pasaltha Tlangpela bung sawmna ziaktu Mafaka Khiangte Pasaltha Bakliana te ho an liam hnu chuan Pu Siaklawra te chhungkua sawi mai tur hre lo hian an ding thap mai a. A ruk a ral a, khua an chhuahsan tawh nu hmanah tunah umzui an nih mai piah lamah An sela tih luihna hmanga an han kaihsak ngat chu an lai an a ngang ngang kher mai. Thinrim taka han ang tun tunin tih theih lah chu an nei der si lo. Han bei let thei zia zang dinhmunah an ding bawk si lo a. Thin ur tak maia insawh nghat nghat hlawmin Valupa siak enga phei chu a meng a phut thei hial a ni. Lo ngai tak rawh u. Tunah zawng kan hmelma lian ber khua in ni ta. Zang khua hian bungbut hun a nei ngai e. A fawng lam chelhtu leh a til tam lam in ni avangin in huai hle mai maw? A dinhmun tha zawkah kan la awm ve khawp ang. Chutih hunah chuan kan hmaah bawkkhupin ngaihdam min la dil ang tiin lei char te chu an han per tak tawn tawn a. Pa ber chuan a nupui fanau te chu han melhin, Eng pawh ni se tih theih kan nei tawh si lo a, kan tum ram lam i pan phawt ang u. Phuba chu lakin a awm thuai ang tia aw han chhuah bawkin ngawi reng hian thliahpui khaw lam hawiin kal an siam zui leh ta thuai a. Hetih lai hian pasal tha Bakliana te ho kir leh ta erawh phur tak maia inkai zelin an nui tak hluah hluah a. Tlangval ho te chuan Pasal tha ina val upa siak enga a tin laia a hlau hmel kha tiin fiamthu thawh nan tak hmangin pumna vek khawp chuan an nui ta tak tak mai a. Hetih lai hian khaw chhung lamah erawh Zualpuite chhungkua an lo inthlahrung ve ngawih ngawih a. Zualpui pa Pu Zualchianga chuan, Aw, um kher kher an va ngai lo em? Kan tan pawn a zahthlak e mai. An sial tel lo pawhin hei leh chen kan awm ve tawh asin le a han ti dam duai a. Thenawm pa ho lah chuan, Aw, i um tir lah ni hlei lo, engah i lo inthlahrun ve em em le? An hur chho tuk mai anga a rai puar pung mai dawn alawm. Chutih hunah zawng se hnute i dawt khelh khelh tawh mai dawn a ni. Tunah chuan chhungkaw awm tak in ni dawn ta tiin an lo sawi phur pui nasa mai. Chumi ni chu pasal tha Bakliana te ho chin ngai changin khaw mipui an awm thup mai a. An boruakin a zir deuh bawk nge tumah ram lamah pawh chhuak an awm lo. Pasal tha Bakliana te ho pawh sele kai chunga rawn kir an ni ta bawk nen Kal lam ang ngawt chuan an rawn kir sawt lutuk lem lo. Karah chawlh zeuh zeuh a awm lo thei lo bawk nen. En hun lai chhung chuan khua rawn thleng hman hek lo. Chu Sela lah chu a kal tha duh loin a ngeng ngulh mai lehnghal. Unau hmelhai hun awm velah chuan Sela nen pasal tha Bakliana te an rawn inkai thleng ta hlawl e. Kawt chhuah chuan han thu chawl zawkin vaibel te an han pak leh te te a. Muang changa khaw chhung chu dai lutin Pu Zualchianga tualah chuan Sela chu an han dinpui a. Zualpui pa kan lo thleng e tiin an han au luah luah a. Pu Zualchianga pawh rang tak maia rawn chhuak ve nghalin an tualah pasal tha Bakliana leh a naute ho an lo ngir khup mai an han hmachhawn ta chu a inthlahrung bawk si, a lawm bawk si chu sawi mai tur pawh hre lo hian a ban a han phar hluai ringawt a. A sawi mai tur hre lo chuan Kan vai a ei turin i talh mai ang u a han ti hluai chu tlangval ho te an nui hluah hluah mai. A nupui fanau te pawh inthlahrung deuh taka rawn chhuak ve thuaiin khaw mipui te lah sela la hmu ngai lo ang mai an ni an rawn hnai tak tuau tuau a. Rei erawh sela ringawt en reng thu awm lo mahni in lamah an kir leh ta dawr dawr hlawm a. Inthlahrungin nuam lo ti teh mah se, Pu Zualchianga te chhungkaw tan pawh tih vak ngaihna awm tawh hek lo. Lawmthu te han sawi dap dapin Pasalṭha Bakliana te ho pawn an kalsan ta thuai a. Pasalṭha Bakliana chu Lal in lamah tlang nghal hmakin thil thlen dan kim chang chu Lal hnenah a han thlen ta zung zung a. Lal ngur chungnunga pawh han bu nghut nghutin an duh hun hunah phuba chu rawn la rawh se. Keimah ngei hian an lu ka laksak ang a ti bur mai. Pu Zual chiang an lawm tak leh hlim taka Sela chu banpuiah han thlungin a tukah zawng sehuang an siam ngei a ngai dawn a ni. Pamal mai a ni a, a nupui leh Zualpuii an hah leh dawn hle a ni. Thenawm hnai nu leh pa te pawh lawmpui tura rawn chuangkai ve tak takin chu zan chu Pu Zualchianga te chhungkua pawh lawm loin an nui an nui mai. Nu leh pa rawn chuangkai te pawh rei thu loa chhuak leh dialin chutia an chhuah fel hnuah chuan Zualpui chuan inleng chuangkai an la awm lo bawk a. Sial nei tha tlang pela ka han pun lawk ange tiin tlan chhuah a rual ta mai a. Nula leh tlangval enin an in en lo nge an in thian kawm hmiah hmiah mai a ni. Zualpui tlan chho dar dar chu thui pawh a tlan hmain tlang pelan Eh, kha khawngaih kal dawn Zualpui a han ti he haw a. Zualpui chuan ka lo kal dawn tia a kal tum chhan te a han sawi hnu chuan kei pawh ka rawn kal dawn tho alawm tiin an inzui kir leh ta thuai a. Kar loah Zualpui te in pawh thleng thla leh thuaiin a zana zana sehuang siamna lai tur vel meichher nen an han enkual nghal a. Inleng chuangkai tur dang an rawn lan tak tak takah zawng zing lamah ka rawn enpui leh dawn cheu nia tiin tlang pela a liam chho leh daih a. Zualpuiin tawngkam tha a a chelh ve na te chuan awmzia a nei lo khawp mai. Zualpui tan tak pawh tih leh vak ngaihna awm hek lo. Tlang pela chu a thlir zui vang vang a. Tlangval rawn chuang kai te lah an thawm a tha in an lawmpui thu te chu an sawi awl lo a. Zualpui pawn nui var var chunga lo chhawn let ve zelin tlang pela erawh khawi dang han pan leh vak na tur hre ta lo chu kawtah a naute pahnih infiampuiin an hlim ve leh viau tawh e. Zan rala nilu a lan atanga tlang pela leh Pu Zualchianga ten se huang tur chu buaipui nghal zar zarin a hre hmasa piang thenawm khawveng te pawh an rawn lang zui tak tak a. Chak tur thing satin tlangval rual te ram lamah liam sup supin an khawnula hmeltha Zualpui mittlun tum a ranin hah reng an hre lo maw tih mai tur hian an phe zung zung mai. Zing karah chak tur te inlangah felin Tukthuan bar fel lama chhunzawm tur chuan mahni in lam an pan ta sang sang a. Tukthuan bar zo hmasa apiang che chhuak leh nghal zung zungin pa ho ten ruahmanna an han siam zung zung a. No a la nei thuai eng a, chu chu i ngaihtuah thleng law law ang aw. Tia tlema zau deuhin chu mi nileng mai chu sehuang buaipuiin an bur ta ngar ngar a. Mahni hna pawh ngaihtuah chang hauh lo a sehuang an buaipui takah zawng tlai lamah chuan an inkhung fel thei ta mai bawk a. Pu Zualchianga pawn lawmthu te a thiam ang tawkah han sawi dap dapin Zualpui pawn hlim hmel pu siah hian tuisik te a han sem leh zung zung a. Pu Siaklawra te chhungkaw chin chu an ngaihven zui lem lo khawp mai. Chutih rualin an chhung hnaite erawh an lal rorel dan chuan a ti lawm lo hle mai a, an lungawi lohna han tih lan erawh an ngam chuang der lo. Hun leh ni a liam ve zel a, lo hal te a lo hun dawn hnai leh ta bawk nen mitin mai te an buai tlang leh em em tawh a, nu ho pawh thlai chi indil kualin an vir leh zak zak tawh. Tlang pela pawn a nu nena an zawh tawk vat ve leh thlapin chutih rualin inzir erawh a chawlhsan ngai hauh lo a. A lu lak chem nen, fei nen ram lamah liam tlauh tlauh zelin. A ni telin amahah danglamna a rawn lang chho zel a, a taksa pawh a rawn insiam chho zel a ni. Thlasik tum sawmparukna a hman thlen dawn meuh chuan an khaw tlangvalah pawh tiat pha lo an awm nawk tawh a. A taksa chu cher sang lam angin lang mah se a kianga awm erawh chuan a mi dip a na em em thung. Chhungkaw ngaihsak em em a nihna chu a la pangai reng a. Mi pangai tia miten an sawi chu duh tawk zo ve hauh loin mi pangai chung lama leng nih duhna thinlung lian tak nei a ni miau mai a. Chu chuan kawng engkimah puitlin lam pan tir zelin a rilru pawh a chawl ngai meuh lo a ni. Naktip lamah chuan lo hal te pawh an ti tawh mai ang a, tia tukṭhuan bar laia a pa titi chu han buk khum nghat nghatin, Ani chuan vawiin lam chu ka pa a hla tham lem lo bawk a, Farpui ngaw lamah sakhi te ka zuk beisei ve chhin teh ang. Kan thir deng pain thal fang hmawra thir a vuah sa thlap mai. Panga lai min pek hi ka hmang chak tawh riau a ni a han ti charh charh a. A pa pawn a tha khawp ang chu. Hna tau a tet chho tan dawn a, fimkhur hle ang che tih laiin a nu chuan nangmah maiin ti hian hla deuh deuh te hi i kal thin a, ngaihtuah in a thin te nia. Ni a liam tawh hi chuan hmanhmawh ve thin la, a theih phei chuan ni liam hmain in thlen tum thin teh tiin a lo tuihnih ve charh charh a. Tlangpela pawn a nu thusawi chu dik a tiin a han buk khum nghat nghat a. Ka nu, min ngaihtuah thin lutuk mah ta che. Eng em kan ti nang? Ka rawn haw leh nghal chu ni mai a han ti erawh. A naute pawh za tak mai hian an lo nui ve hawk hawk a. Tukṭhuante bar felin vaibel a pak zawk a. Phur tak maiin chawfun nen farpui ngaw lam panin a liam ta par par a. Thingphur ho ten an thlen chin awm vel a han thlen hnu chuan tu mit mai mah veng loin a kal leh ta fua fua mai. Amah pawh hian a chak sawt zia te, a tha fei sawt zia te chu mak a ti hle a. A duh tawk mai a a han kal tak tak hi chu a kal pelh tawh hnim te hi an phe lawp lawp zel. Chawhma chanve awm vel a ni tawh ang, Farpui ngaw chu dai lutin thui lutuk kal tum a ni lo bawk nen kawrte tui chu am tak mai hian an dawt zui khawlh khawlh a. Lungpui chungah thut hmun han rem a, vaibel te a han pak leh zet hnu chuan a vaibel ek te khawng thlaiin a han insilfai leh zet a. Sakhi tal tawn tumin beiseina sang tak nen ngawpui chhungah a tei kual ta thauh thauh e. Eng sa pawh tawng se an lo hmuh hma a hmuh hmasak zawk loh reng a inring lo. Sahnu te chu uluk tak leh fimkhur taka han bih kual ve duk dukin nuam ti tak maia mual hnih awm vel a han kal hnu chuan a beng chak zet mai hian tlema thawm danglam deuh hlek chu a man ta ver mai. A thawm hriatna lam hawi a rang tak maia tawlh nghal par parin tui ti chip chep laiah hian sakhi zang hang hi lo dingin tui te chu a lo dai per vei chhak chhak a, tui hleuh a zir a ni mai thei. Rang tak maia Tlangpela chuan thut hniam zauh pah a veh hnai nghal hriau hriauin chu sakhi zang hang lah chuan Tlangpela thawm chu a hre hauh lo nge a thla a la muang kher mai. Fimkhur leh thawm chhuah hauh lo a veh hnai thla dan dan zelin mau tluk khat awm vel lek atang chuan a thal kuai kul pan chung hian a ding chhuak ta. A din chhuah rual rual a a thal fang chu thlah nghal zawtin rang lutuk tak hian thal fang pakhat chu a chhuah zawm leh hman tlat. Thal fang dang chu han hmet bet leh nghal chatin a tin zui vang a. A nghawng ruh thil tlang zawk thal fang avanga pai khawt khawtin chu sakhi zang hang chu a ham hawng hawk khawp a, thal fang a dawn leh vang chuan a awp zui rawp a. Rang tak maia tlang pela pawn a thal chu dar bah a pawh phei nghal rawkin a lu lak chem ngei a ni a ah chhuah. A lu lak chem chu phawrhin sakhi la tal buan buan chu a bawh rawk a, a hrawkah. a zai zui ta bawrh bawrh mai. Chu sakhi pawh chu rei lo te ah a zal zui ta raih raih a. Tlangpela pawh a hah ve hman hle a niang, a thaw ve hle hle a ni. Hmun hul lai deuhah chuan han hnuk chhuak thuaiin a han thu chawl vang vang a. A thal fang a han phawi a, a la him tha e tiin a nui ta var var a. Rang tak maia sakhi ruang chu han delin vaibel a beng mual mual lai chuan a mang lama vawi tam a lo hmuh tawh leh a lo kawm tawh thin. Lasi nula var pari ngei mai chu hre chhuak zawkin han hawi deuh valh valh pah chuan Var parh hmel tha i awm hnai em? Hmuh che ka chak hle mai a han ti ve tawng mai a. Rei a ni lo, a kiang velah chuan rimtui mak danglam tak mai chu rawn nam chek chekin a rin loh lam a sir vei lam atang chuan min hmu thei meuh nange tia nui thawm mawi zet mai hi a rawn chhuak ta. Chu veleh Tlangpela chu rang tak maia aw lo chhuahna lamah chuan inher nghal zawkin a mang lamah pawh a lo hmuh fo tawh thin var pari ngei mai chu puan var thianghlim tak mai nen hian a lo ding zan mai a, Tlangpela chu melhin a lo nui var var a. Tlangpela pawh a men hian a meng kaw kaw mai. A mang lamah vawi tam lo hmu ve fo tawh mah se, chutiang ang reng reng a hmel tha leh duhawm a ni ang tih rin ngaihna reng reng a hre lo. Han din chhuah hluai pah hian, E khai a, i va hmel tha em em ve an ti phawng mai zawng. Var pari za em em mai hian a nui ta awr awr a. Tlangpel min hmuh fo tawh kha a va mak chiam chiam ve tiin a rawn hnaih zui thuai a. Tlangpela pawh a hawi buai rei hauh lo, han nui hak hakin, I lawmah mak ka han ti der vel mai mai a nih kha. Mumang lamah chauh kan inkawm thin a, i lo hmeltha hle mai. Hei, vanneihthlak takin sakhi ka hawl thlu ve hlauh mai a. I duh lai lai hi i hlep dawn nia aw an ti ve tawng mai a. Var pari pawn nui var var chunga thut hmun han remin hmai chhanah an inkawm zui ta bawrh bawrh a. Var parin lunglen hmel em em a. Pasal tha Chalngura nena an inkawm vel lai chanchin te han hrilhin a chang leh a hmel chu a han ngui leh riai thin a. A chang leh hlim taka nui leh ver ver siin an inkawm tui khat aniang chawhma a ral der mai. Tlangpelan chawfun te han hretin Varpari pawh chuan tui tih hmel tak hian a bar ve ten ten reuh a. Chaw te an han fak zeuh a, Tlangpelan vaibel a han pak leh talh talh lai chuan Varpari chuan E khai, tlangpel khaw lam pan tawh rawh, i tlai lutuk ang e. Kan hlim luatah ka nautena min biak an tumna pawh ka lo ngaihsak tawh lo a ni. Kan hmunpui lamah ka kir thuai a ngai tawh nih chu. Remchang hmasa berah kan inkawm leh dawn nia tia sakhi ruang chu han hnaihin tihian kan chhawk ve ang che aw tiin tum thum a han sawi che lawih lawih a. A nih, tlangpel ka kalsan phawt mai ang che aw tiin a liam zui ta daih e. Tlangpela pawn Varpari liamna lam chu a han thlir zui vang vang a, han nuih deuh sak pah hian, Ngaihzawn chiam zawng i awl dawn hle mai maw? Sawiselna lai tur lah chu i awm der si lo tia phun sap sapin a lu a thing nar nar a. A sakhi thal tak chu han hnaihin a ipte pui leh thal a ak fel a. Thahrui sawm khawma thapui a han chhuah vak chu amah pawh a tlu lek lek mai a ni. A sakhi keuh chu a zang ta lutuk tlat mai, a kawrawng emaw tih mai tur a ni. A sakhi zang ta hui mai avanga han nui deuh sak sakin, I va fel famkim tak em? Tawp chin nei lova hmeltha nu han ti chhuak vei hluaiin zo zet mai a pu in khaw lam a pan zui ta vawk vawk a, a kal chak mai bakah a thil put chu rit mawlh hek lo. Ni insuk a chen vel awm e, kawt chhuah chu a kai ta hlawl a, a mawng hungin vaibel a han pak talh talh a. Hlado han chham chiam pawh duhin chak teh mah se, silai ka nei ve lo nen, phung han tih vel kha a buaithlak tiin vaibel ek a khawng thla a. Khaw lam hawia sakhi a han pu leh erawh a khin ta nalh mai. Eu, i va rit ta em em ve, i than belh te hi ni lo maw? tia nui vei hak hakin in lam panin a liam zui ta vak vak a. Zawlbuk zawn a hnaih tawh, Zualpui nau Thlangdiki chu tawk hlawlin Thlangdiki chuan, Awi, u Tlangpel sakhi elaw? A va lian em em ve tia a lo biak tak avanga Tlangpela pawh a suangtuahna ram atanga harh zawkin, Eh, Thlangdik nang maw? Nia, hei ka van nei ve hlauh a nih hi, i pa a awm em? a han ti zui zat a. Thlangdikin aw awm e tia a chhan rual rual chuan i pa kiangah chuan U Tlangpela'n sakhi min rawn chanpui hman em? Mahni mai chuan a hau tak ve deuh thin a ti i han ti dawn nia tiin a han chah var a. Thlangdiki chuan Tlangpela chu han melh ho pah hian Ih U Tlangpel, sakhi chantute hian a sa an hawn ve thin tiraw? tia zawt heu tu Thlangdiki chu Tlangpela'n nui var var chunga melhin Teh reng mai, i pa ka rawn hawn tir teuh ang a han ti chu Thlangdiki chu lawm tih hriat taka nui var varin A U Tlangpel a lu kha ka awt e. A u leh a nu pawn an hnam ban nan mau kawm an hmang tiin in lam hawi chuan a tlan liam ta thuai a. Tlangpela sakhi pu nawlh nawlh pawh a lo hmu piang mai ten lo auin, Tlangpel ka rawn chan ve dawn e tiin an lo fiam bawrh bawrh hlawm a. E, lo chan ve tak teh u tia ani pawn tha taka chhang mai zelin In a han hnaih a, tualah a naute pahnih an lo awm bawk nen. Rang taka han hnaih thuaiin a nau tlang chuana chuan put a ngen leh ta mauh pek a. A ni aw tia chawi tel a put tirin Tlangmawii pawn a lo dawm ve chang chang bawk a. A nu leh a pa pawh an thawm hria a rawn dak thuaiin an thawm a tha ve laih laih kher mai. Kar loah Pu Zual Chianga pawh phur tak maia chempui nena rawn lang thuaiin nui put put chung hian, Khawi nge Mark Pahuala sakeuh chu i han chan dawn ila? tia rawn ri deuh hlutin a fiamthu mai mai chu ni nang a, Tlangpela nu leh pa tan zawng a lawmawm lo thei lo. An khaw nula tuai tir hmel tha em em leh nungchang mawi em em. An mahni ngaina taka ka nu ka pa ti thlap tu Zualpui zawng famo atan an iai mawlh lo a ni. E khai, Pu Zual kha i rawn kal thei maw? ti a Pu Suihliana chuan aw lo chhuah sawk sawkin, Kei ve lah hi kut lova thu ka chang. Mahni fate hawn sa pawh ka chan ve hlei thei si lo nen, nang i lo awm hlauh hi zawng a lawmawm thin te tia lo be sawt sawtin a lo lawm thiam kher mai. Tlangpela chuan, Pazual tikhan a kawchhung lam kha lo buaipui mai ta la, A chan lam zawng a tam tham loh hi maw tiin chet a la ta sawk sawk a. Pu Zual Chianga zawng fatu thang tih takah sakaw chhung han sawngbawl vel chu a hnehsawhin a thiam kher mai. Chi lah an ngah bawk nen tui tak tur law law hian kan siam ange. A chek ren hauh lo a haw pakhat alawm le. Hmeichhe ho zawng a chek an duh ve tak tak chuang lo tia ri bawrh bawrhin nu berin bel a rawn chhawp chhuah mi chu Tlangpela pa nen an han khiat leh zauh thin a. Kha le Taia, i u nen khan hei hi khai ula, i u Zualpui tenah zuk dah ru aw. In zawn zo angem a han ti chu Tlangchuana chuan, Zawn a ngai lo, ka zo chiang e mai a ti a. Hnanga thil tar sa tam tham fe mai chu a kal paipui nghal khat khat a. Tlangmawi chuan rang taka um zui nghal vatin a han dawmpui thuai a. Pu Zuala rawn dak chhuakin, E khai aw, a tam mah mah lutuk tia um zui mai a han tum zawng mai mai a. Hei keini chu hmanni lawka a awh pawh kan la rep dal a nia tiin Pa ber chuan a dang ta thuai a. Tlema lukai deuh chunga titi vawrin patling pahnih an titi tui mah mah tawh a ni. Nu ber pawh lal sachhiah dah a liam chho zawkin a rawn kir leh har hauh lo. Rei lo te ah sakhi chek hmin rim a rawn nam tan ta. A rim a dik a dik tia Pu Zualchianga pawh phe vut vutin Salu te chu uluk taka buaipui sakin an hlim dun ve kher e. Zanriah bar a hun dawn hnai tawh. Sum hmun chu rawn chik tuar tuarin nui sung hian Pu Zual Fatua kut chhuak a ni ngat mai ka ti. A rim a dik tlat tia Lalpa rawn nui lut sung mai chu an lo melh dun hauh mai a. Tlangpela pa Pu Suihliana a nui hawk hawk a. Ka rin aiin i rawn lawr har a lo tih mek lai chuan ka rin reng a ni. Hawng thuai se min tih danah khan ka hrethiam vek. Ka ei ve awm e mai a tiin khawnbawl min an rawn nui lut sung mai chu za tak mai hian an lo nuih ta hawk hawk hlawm a. Vaibel beng khat awm vel an pak ral tawh ang a. Lal fanu pang ber chu rawn lawr hlawlin. Ka pa, mikhual kan nei a rawn ti ta. Lalpa ber chu a ngawi vung vung a. Mikhualin sachek an rawn keng lo tawp ang. I nu khan lo ngaihven se thlen in te lo siam sak phawt mai rawh u. Zanah rawn kai leh mai rawh se tiin a fanu lam pawh a ngaihsak tawh lo. An mikhual te hi hre chiang ni se hetiang a ngaihsam tak hian a ri huau huau lo mai thei. Tu chalah mah an ngaihtuahna inziak hek lo. Tun dinhmunah hian an vangkhua hi dinhmun hlauhawmah a ding mek tih hria se, muangin sakhi chek a nghak tawp lovang le. Ni, khua atanga hmeichhe chawhma kal awm velah tunah hian phuba lak tumin hmelma te an chawl muang thuap tawh si a. Umm, khati zawng kha tlangau fapa Tlangpela bung sawmna chu a lo ni ve leh ta a. Thawnthu te hi ziah chawp zel a nih vang hian han khaih lak zauh te hi a awm ve leh thin a. Chuvangin naktuk zan hian ka rawn dah thei dawn em ka chiang chiah lo va. Rawn dah hram erawh tum ta ilang. Ka rawn dah thei ta lo nih pawhin min lo hrethiam hram dawn nia. Tlangau fapa pasal tha tlang pela bung sawmna ziaktu Mafaka Khiangte pasal tha Bakliana te ho an.